Ein record fela sang zaina hianin arithmetic progression kan zirnga zaina kan zir tur ho hi poi mo don lu tu chan chu AP series si eng exam apo chuak ngai ngai ni mo police in exam don ni pon AP series a chuak thina chuan exercise ti ten exam don ni pon AP series a chuak thina chuak ngai ngai ti kha kan soi duwa group B ti te mo chuan group A ti te chuan B ti te C a te pawh chuak vek thin a chuan in khang ho kha ni a chuan kan record fela class chu kan tran hngal an menga a ron lut turang he chuan ron lut anga le la hianin zaina kan zir tur beka formula krom ta apoi mo don lut tu ka zaina heng ho hi han thiam nge nge ma saberin chin chi ange nge phodila mo entinge kan represent thin ka ti chuan L equal to A plus n minus 1 ta hen multiply d karon pia mo tlang puin heta hianin multiply hi kan ziak lem lawa ma sin hriat thiam theina ti hian multiply sign hi karon zia karon da l hi enge kan ti zon l hi last term ani hei helai ka ziang hian mo last term ani a chuan a hi enge kan ti chuan a chu first term ani vele thunga nakina example po kan penga in hriat thiamanga chuan n hi enge kan ti chuan number of term khani a term ho zat khani dona chuanin d hi enge kan ti chuan common difference mo enge atam lampang zong in ang na kha in thlau na kha ti na ni mai ta common difference kan ti chu chuanin kan thiam tur ber chu soitang khan hei hemi hi lo chin che ula nakina injir le zel na tura po pui don chewa chuan hei hi kan thiam ni chuan AP series tu tam takin kan thiam mai don ni ka kan han zoi ve le chuma chuan basic question atangin kan lut chho chananga le kan en chho chananga chuan hei an ron join sup sup chho chana chuan kan kal ngai kan kal chho lenga what is the 11th term of the given arithmetic progression through 6 10 14 18 ani ta mo ta hianin uluk deuhin han entaila option poron da a ta hian entinge first question ani angin keimang ka chokanga ta hian lo enula enge formula kan ti khani chin mi ka l equal to a plus bracket a n minus 1 multiply d kan ti kha hemi hi kan thiam nge nge nga ni AP series kan thiam don ani chuan mo chuan GP ti te po omle ta geometric progression ma se kha chu video problem kan zeranga ti kha kan han soya hemi class lewa mo chuan ta hianin uluk deuhin lo en tawla number aron given how hi enge kan ti chuan true 6 10 14 18 ani ta tiro L hi enge ni chuna ka soeng khan L chu kan nei lo phot mo L chu kan nei lo wa heta hianin last term ani chu number top berami kha L kan ti chun ta last ani na la ya mo chuan A hi enge niang kan ti don chuan A chu ni chuna soitang khan first term ani atiro L kan nei lo wangin L ti tang kan zianga A chu enge first term ani a ta hianin number ma saber ange kan ti chuan hei helai true hi number ma saber ani wain ta hian A a hian true ka zianga chuan enge N hi enge kan ti chuan N hi number of term ani ta tiro number of term kan ti chuan ta hianin question am ron pe what is the 11th term ati ta for the given arithmetic progression there 11 term lai hi n term lai chu ni mai number of term chu wang chuan ta hian 11 ka ziak te chuan d hi enge kan ti chuan common difference ni chuna soitang khan true 6 10 14 18 ani atiro ta hian kan hriat nge nge tur ka du lai chu ta hian true hi a ni tang se hei b ni tang se b minus a kan ti nge nge tur ni mo nakin zela point ta na poi mo do na hei hriat nge nge tur b a chuan nge 6 ania a a chuan nge hei a hnuai mi zel true hi mo chuan en zange kan ti chuan 4 ani he chuan common difference chu ta hian 4 ani mai tikhan kan thiam tura ngai la ani lo pon a le b hi kan ti du ni lo pon hei helai inkar hei c a pe ve taila b le c minus pon athe c minus b kan ti le mai tur ni khala kha kan sei fia duwa question ma saber ani a
khalai ta ha kan thiam nei nge ngai ti ha kan sei ve la dua le formula kan nei angin tu na kan chokango enge kan formula kan ti chon kan ziak thalenga hnuai a hian kan ziak thalenga L equal to A plus n minus 1 multiply d nia L kan nei lo tiro L kan find out angai last term chu wang chuan enge kan ti tu ta hian L kan nei lo wang L kan ti le to bang du le expo kan ti thei kha chu danglam nawm chong lawa A a enge kan nei true kan nei tiro ta hian true chuan ta hian equal multi n a nge kan nei kan ti chon 11 ania chuan minus 1 ani le a formula ni hi o hi chuan multiply d a nge kan nei 4 ti hian tuna kan chokanga chuan hemita zo hianin ab series zo hian simplification kan start nga langa ti kha kan soi do a true nia tiro bracket ami kan khoi ma supodang 11 minus 1 chu enge 10 ania multiply 4 chuan ti hian 4 hemi te pahnih an khoi le podanga 14 ar en zang e 14 ni a L tram chu kan huta 40 plus 2 chu 42 42 hi kan answer ani mai hei hi basic question ani a mo tiang po he chuak thin tak ta ni o e wa te por on chuak thina ti kha kan an sei vele duwa khatianga chodan tu ni a chuanin kan soi lok teng I think bracket te multiply te kan khoi ma sak thin kan ti chon botmas ti oma mo hemi class zo vela ka zirtir ngang chauti kha ka seidua simplification ani a number system noi topic noi thoni ani ma sila MPSC lampang hian nan tender loma mo MPSC ni lopon ei SSC kan tiang te hian nan tender rina chuan enge multiply ma saktur enge khoi ma saktur ang number nge assign a zira khoi ma saktur rom china chu chu ka zirtir don chewa in enge ka soithiam dan ber chon in har san na zong zong ha kan clear ve kang te kha kan seidua chuan zona omani chon min zot thenga omlo ni chon kan mut on le nga langa mo chuan hela hianin han le tawla ni chen mi ne hain ang chesin enge kan formula kan ti chuan L equal to n a plus n minus 1 multiply d ni ta mo chuan ta hian ento L kan nei em last term kan nei mi alo sin ta hian mo is atita tero last term kan nei lowa chuan A kan name first term hi A chu ma saber mo L chu nu nung ber A chu ma saber A chu en zang e 1 ti hian chuan le N kan name le N kan nei chiang lom the 45 term atia ta hian 45 chuan enge kan namamo D kan name tuna soitang han 1 6 11 16 omatiro dash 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 ni tong me se hey A hey B minus A kan tia B a enge 6 A a enge 1 difference 2 common difference 2 5 ani mai mo AP series anom na jumo han ento 1 le 6 in kara hen 5 omatero 6 le 11 kara ngi 5 a difference 16 le 11 kara ngi 5 a common difference anin ang vection AP series nom na nia mache geometry progression a chan ai nang lo pei noi thina helai a common difference ain an vectuan AP arithmetic progression series ani hi automatic kan thua kan shen na langai chin mo chu chu entiang e poi mo kan ti chon nakina level har deuh te point le exam anga chu tiang chon la poi mo don a ti kha kan sei vele duwa le tuna L kan nei lo tiro L kan tianga ti hian A kan nem 1 kan neya chuan N kan nem yes 45 ania minus 1 D kan nem yes 5 kan neya chuan L kan tianga 1 plus chuan bracket chung mi khoi ma sanga 45 minus 1 44 ania chuan multiply 5 chuan L kan ti lenga le chuan kan multiply ang 44 le 5 kan multiply nga 54 are 20 0 54 are 22 20 chuan L chu 2 20 plus 1 chu en zange 2 2 1 hi last term chu ni me ti hian mo hi answer ani 2 2 1 hi last term ni tro ti hian an ente 1 6 11 16 21 26 ania 221 kha last term ani ti kan sia ato bera ta hian 221 dona ta hianin a common difference si 5 zel ni ta 26.5 chu 31 ani atero 31 dota chuan enge 36 ani lenga 36 dota enge 41 tiang khan a culture charanga voice somli panga kal hnuwa
2 to 1 hi lo ni chat meng in do chuan chia ro mo khalai kha kan sei ve le du shim shima chuan question kan lut har chho tel tel to nga tuna chuan mo anuam chia kan lut chho nga nge in hre thiam zel tura ngai bogila hre thiam na chan turom lawa chuan zain chu zoite mail te mo zoite pon lon join ve to a hi on lang lol me le hi kan enang the 12th term of arithmetic progression 14 titania ta hian enge kan en chinango kan nei ho last l kan nem kan ti chuan l kan nei le mi alo ni hi tun chung po hi mo l tel lo watam ve asen akina chuan n te polo om lo nga kan chok vek don eng kim ti ha kan soi do ni le e kan nem yes nei chiang along amma saber nge 14 he 14 chuanin enge kan la nei ngai n tram kan nem number of tram yes 12 tram kan nei ya tro ta hen 12 chuan difference common difference tuna nen teule 14 9 4 minus 1 minus 6 anita ti hianin akalta hei a nia hei b nia mo 14 minus 9 ti mi alo turo ti hian 14 minus 9 chu 5 ania mo 5 ni ma che ta hian an en teu ni china ka soitang han b minus a kan ti nge yang b minus a kan ti lo ni zo mo kan answer a boy don chiang ni o b minus a kan ti anga b a enge 9 ania chuan a a enge 14 ania 14 hi minus lian zo ka ten kan minus anga om je chu ti hian ti tur mo en zange lo chuak minus 5 lo chuak a chan chu 14 hianin a minus ken len zo wangin minus 5 hi ti hian common difference ani nga mo minus 5 halai kha kan chiang lo ni zo min zo the lo la le tuna heng howi kan nei ta a entia ti le tur nge kan ti don chuan enge kan formula l equal to a plus n minus 1 multiply d nia tero l kan nei lawa l kan jiak le topang a kan nei em nei chiang lom 14 ma 14 kan nei a chuan plus n kan nei em 12 ania minus 1 helai hi mo I chiang sa chu n a engzange 12 ania minus 1 ani don awang in direct in tihian khatia zia boy khangai to lawa minus 1 ni don vain 11 ti ngal top mai tur mo helai minus ne hen minus don thawa chuan d engzange minus 5 ti hian chuan enge kan la nei kan ti chuan hi anianga tero 1155 r chu 511 r chu engzange kan ti chuan ti hian minus 55 ania chuan ta hen an enula lai hi poimo china plus into minus enge kan ti chuan minus ania chuan chuan ti hian le tuna kan minus ang mo kan minus anga last term polo chuak ngal don minus 55 ti hian kan tianga 4 1 chuan engzange 41 minus hi hei hian kan len zok vai ta hen minus 41 hi answer ni me option a omvem yes omve chiange hei hi o tiang zel tu ha question hi karon thak chho tel tel do na chuan exam a in mudon chiang ni o tik ni ma chen le exam venga in exam char to thawanga chuan in muthin ko karinga in thiam lo ni chuan tun hun hi zir hun lai takani ti kha kan han sei ve le duwa le a basic atang kan zir chho chan ang kati to ka o a basic atang kan lut chho chan zel nga tuna vele thung kan enang o entia ti le thu nge le kan ti chuan la hen uluk deuh lo en tang ula how many tram hati ta tiro tuna a tram mirun zot to sin how many tram are there in the arithmetic progression first tram kan name a kha kan ti chuan yes 41 kan ne ya tiro chuan last tram kan name yes 8 kan ne sin he number top ber kha ni me last tram chu chuan number of tram how many tram atiatero how many tram ti chuan a number of tram n lai khamiron zota n kan nei lo phot n kan zona nga ya common difference an za nge kan ti chuan hei 41 38 35 aniatero ti hian kan langa 4 38 minus 41 kan tianga mom 41 minus 38 chu en za nge kan ti chuan la hen 3 nianga line 11 anianga mo 11 minus 8 chu en za nge
3 ni mai he hian in sign na ken lo zor vanin minus sign na ken awangin ta hian minus 3 ni mai mo chuan n tram kan zonga kan formula ni chinami angai bok kha ka hril le chewanga chuan nakina class top don lama achik ka hril chewanga thadeu mai mo chik thadeu khati oma chun enge kan tram kan formula a plus n minus 1 multiply d nia tero chuan l kan nem yes nei to chiang lom l kan nei ve ta tu chum 8 ania equal to a a enge 41 mo plus chuan n kan nei lowa n minus 1 multiply 3 minus kan tianga ti hian dule kan bracket thenga dule kan bracket lawanga kha chu in thu thu ni mai chuan entia cho tur nge kan ti chuan ta hian 8 anianga hei plus sign anianga tro le lama kan va shift phei de ang helai bi ga chuan le lama kan shift phei nga minus 41 alo nianga mo tianga cho tur hi nia n minus 1 multiply minus 3 nianga tro chuan an zange kan ti chuan 8 minus 41 chu minus 33 ni a mo chuan n minus 1 anianga multiply tahian minus 3 nia tahian in number chu number bula alphabet chu alphabet bula ti tong khan entia ti le tur nge kan ti don chuan tahian minus 3 hi mo multiply sign ken vain he tahian number bula kan da thlanga ti hian lo chang to me yang mo a lo chang to nga minus 3 tuna minus le minus in cancel a 3 in cancel ngo 3 11 are 33 abang chu 11 enge n minus 1 anita tuna le kasoi fautin number chu number bula alphabet chu alphabet bula nia helai minus 1 hi le lama kan va shift phei de yang mo kan shift phei de ya minus a puta wangin le lama chuan plus 1 avani de don mo va in thak de ni chu nun bul thar tan khan le 11 minus 1 chu en sang e 12 hi final answer ni me number of tram chu 12 ti hian kan manzel turangai la mo option a 12 vem yes chiang lom ti hian le tuna zia chu 12 kha number of tram ni ta tero 41 38 35 32 ni tero enge kaldan a rotation hi 3 zeros in a common difference 3 zel nia 3 nia 32 minus 2 32 en zange kan ti chuan mo 29 ani le tero chuan 29 minus 32 en zange kan ti chuan 26 ani le ta tiang zel khanin akal tha zel ni chu 3 zel a common difference ania 8 10 huna an vain chair thina khat ni thum linga ruksari riat kwa som so pakhat som pani na 80 don ti na kha arithmetic point mo na ni akhalai vel ha kan han safe ya du a chan le tuna next sakan kalanga chuan kya in question ron tang so entinan kan jiak thanga question chu 18 15 1 by 2 nia tro 13 ania chuan dash minus 47 ni tang se tuna hen hian tang se buai mi lo tun how many tram tia dero en tram kan nei lo phot en tram kan nei lo wa en tram kan zon angai chuan first tram kan name yes 18 first tram ania last tram kan name atop na ber yes minus 47 chuan difference in tinge kan zon ang mo difference hi helai mixed fraction na oma wang hian mo lungai mi asu ka soidu chu chu mixed fraction 15 1 by 2 hi enge fraction a chantir me la ni me no ani lo kon fraction chang decimal a kan chantirang 15 1 by 2 chu hey 1 by 2 chiang sarang chu 15 half ani ti kan hre hala ma se khatianga kan hre zung zung theilo ni pon entia ti dur nge kan ti don chuan ta hem 5 2 r and zange kan multiply nga 30 helai chu soingun to helai hi kan plus de thungang mo plus 1 ania omzia chu 31 by 2 nia ta chun multiply la and zange 2
15 ar 30 ya tiro point ania nga 0 la banga 15.5 hi ti hian kan hmu chuak ta zia chu tian kan soi fiang 18 15 1/2 aya 15.5 ka tianga 13 ti hian mo chuan dot hei chu ziak to lo mai na hei a nia hei b minus a kan ti lenga b minus a kha enge kan ti chuan b a enge 15.5 chuan a enge 18 kan minus anga tuna 18 15.5 ania nga tiro hei 17 nia hei 10 nia nga 5 ania chuan 2.5 minus 2.5 kan huta kasoi ching hi ingse thiam zel tura ngai la mom a common difference achu minus 2.5 hi common difference chu ni mai minus 2.5 ti hiam rangdeng ka chokanga chuan ingse thiam lo ni chon min zot ruo ani lo chuan in ka chok pu pu panga group abo hang karon soya kan group big te khanin class chung changa du khop lo nei nei ni chung ka hne na ron soi ru private message ka dia chuan kha chu nung mani lam chan ani to thunga mum ke chu ka kal ngain ka kal dona ti kha kan soya min suggestion te in nei du te nei lo chuan le formula ka sekta ultra ma nge last tra ma nge kan ne minus 47 chuanin chuanin le first term nge kan ne 18 ne tero number of stram kan nei lowa n minus 1 kan ti leng ngon tanga d nge kan nei minus 2.5 kan ne tero chuan ken kan chokanga helai mi hi kan shift phei nge thino arithmetic progression a chuan mo shiat nge tu plus sign nya minus 18 ania nga tero chuan n minus 1 multiply 2.5 ania nga minus 2.5 chuan en zange minus into plus chu minus into minus chu plus ania kan plus nga ma se sign hi ken men zo ko wangin an zange kan ti chuan 65 mo chuan n minus 1 multiply 2 minus 2.5 ania hi multiply sign na kan vai number to number bula helaya kan shift la denga minus 2.5 te kan tianga minus le minus in kan sela mo chon te han le lama hen kan ziak to menga ka duai na chep don tak lai mi hi ka shift pheya tro kan shift pheya minus 6 point minus 65 by minus 2.5 ania chuan n minus 1 ala nia minus le minus in cancel a chuan helai point hi ka ti bawa an point no number pakhat oma achunga in zange ka da the 0 ka da the ya tro chuan minus le minus point cancel to vain ti hen kan ziak the ya le tuna kan cancel nga mo kan cancel nga 25 hian in times na nge kan ti chuan 25 loko true 25 true nia 26 omzia chu 25 6 25 26 are chu zange 650 nia ma chengsa chu 25 square ka 625 ania 625 a 25 8 leila zange kan ti chuan 650 nia mo 650 ka 25 kan 8 nuwa zange 25 square ania 25 dot ange 26 ka ni me kha kan square kan thiam chuan kan thuak ate hen ron lang chu chut ngal thina ti kan sei do a 26 equal to minus n minus 1 ania number chu number bula alphabet chu alphabet bula ania nga ti hian answer chu n chu zange 27 hi final answer ni me ti hian 27 omem yes he ta hi ala om ve ni ma ka tiang zel kha ni a question hi a tha chau tel tel don ti kha kan sei do a tuak thei zong zong Mizoram ni mo mo a SSC po ni ro se kan soft chosen ang tika kan soi dua tuan le tuna hang hawa han zo nan ni lo ni chuan hemi hi kan enanga hemi hi laka hei hi kan chok le laka nga enge kan
formula kan ti chuan L equal to A plus n minus 1 multiply d nia tiro last term kan name tu na ni china han ka ziak thap thaba tun tu ka ziak to lo chino mo 137 kan nei phuta tiro A a nge kan nei true chuan nó còn mấy lòng hoa lúc le which tram mà tiệt rồi en tram kan nei rawa ti hen chuan common difference a nge 7 minus 2 chu 5 chiang salom mo 7 minus 2 chu 5 ania ti hen 5 kan ziak phei le tuna kan chok zung zung ang 137 minus 2 nianga tero n minus 1 multiply d nianga chuan 137 minus 2 chu en zange 135 chuan n minus 1 multiply 5 ania number to number bulania hey 5 fi ta hen na chuklanga mo 5 fi ta na chuklanga lai 5 po hello bawanga kan han kan se langa 5 en zana nge 5 5 2 are 10 ania tero 5 7 are 35 omzia chu 27 ani hi 27 kan hu chuak ta a ai lokam mi lokhalok 27 n minus 1 ania number to number bula alphabet chu alphabet bula nia 1 hi va peya en zange kan trama chu number of trama chu 28 ani me answer chu 28 ti hian final answer ni me all tuk ap series mo anwa tuka mase hey ringa ti ani big lawa ti kha kan sei du a etiang ringa ti ni big lawa han sei du nga achan chu a rongkal thei tam tak hi om ve a hei hi tiang hian in question hi rongkal tang se exam na hian mo exam na rongkal tang se en tia chaw tur nge kan ti chon hei hi type 2 na ni hi o type 2 na nianga chon kan han chokanga ta hian if 18 comma x comma 36 are in AP series atia arithmetic progression then x helai x hi kan zona ngai en tin nge kan zonang kan ti chuan ta hian uluk deu no en lok deu mo apoi mo dona tu na ka sei tur hi enge basic formula hi ka hril cheunga apoi mo ani lopon tipo hianin in chok theya mo ani lopon tipo hian chok theya 18 plus 36 point theya en zange 18 plus 36 4 54 ania tero chon 54 ka 2 in han multiply le taungula chu chu 27 kan sela omje chu x kha 27 an 25 ti te kan zia 27 ani ti kan shangala helai option a zir hian mo tiang po hian in du chen chok theya ma se entirna hetiang ni chau ni lo tam tham dewa entirnan plus x ti te mo x square ti te lo omle ta ve se abuai vek thina chu wang chuan basic hianin cho hi tiang hi chu a thalu tu thina ti kha kan soi du a he tiang question hi mo MPSC a hen an war thar lu tu tun na hian chuan x 36 ania tero chuan tinge kan tiang kan ti chuan ta hian hei hi a1 lo ti taila hei hi a2 hei hi a3 lo ti taila a basic formula chu a2 a1 mo a3 equal minus equal to te kan ti minus a2 kan ti leang hei hi hring nge ro extra miron zo chuan mo extra miron zo chuan hei le tuna kan chokanga phone call te ron kal na sa thei tu class lak lok lo lai hian mo chon a2 a enge kan ti chuan hei a2 a enge kan sia don kan ti chuan a2 a enge sia tur helai x kan sia kanga tian x minus a1 a enge kan sia don kan ti chuan 18 hi kan sia kang equal to kan tianga a3 a enge kan sia don kan ti chuan 36 mo chuan a2 a enge kan sia liang kan ti chuan hei a square ten kan ti helai x hi kan sia kang ti hian kan chok to me ang mo harlo turanga ila chuan number bula
alphabet chu alphabet bula ni dona chuanin hei hi entin nge lo ni tang se kan tiang kan ti chuan x kan tiang a tiron chuan helai minus x hi he lama kan shift penga -18 hi le lama kan sun phei liang mo number 10 number lian zo ka va finang che hian tuna kan va fin tinga -x po plus x avanianga he lama chuan 8 -18 po le lama chuan +18 avani to meang chuan helai hianin arukin 1 thin ka ti to kha o line arukin 1 thina plus sign a chuan a x hi chu common kan la thina 1 + 1 en zang 2x ti hian khalai kha chuan thiam la chuan fundamental sa po chiang den ka sei to kha o khalai kha in lo en don nia ti kha kan sei du a le tuna an tia ti le tur nge kan ti chuan kan belanga 54 nia tro chuan hei helai tu hi a hnuai a kan danga mo chuan ni chin mi answer ne han lo chuak chiam yang a le pe ka question tur hi thadona zange 27 in kan cancela true 27 are 54 nia x chu 27 and 25 book an jen chu 27 hi kan final answer chu ni me soita kan khan enge eng formula nge kan man thin kan ti chuan formula kan man thin a chu ta hian hemi hi thiam nge nge ro hi poim mo lu tu arithmetic progression bi ka mo a poim mo a chuan hei in thiam ani chuan a bang dang chu thiam to chu om thona chungin atam viau to lawa hei hi old question ani ti kan sei du a chuanin hemi question pakhat hi kan solve lenga chuan